Chibai le vek ule zan in kan thu von tur hi Irene Lampard ti khana ron thanga kan lom hle mai Jeremiah bung som thum pathum chang thum mi awla ka changang che thilro puile in thop ishat ngai lo chu ka enti rang che kadam le ang ziak tu Hriatpuia Pachuau chenlina ramdin chu achang chi a min hliat ne bok si ma se nuam ti na deuh ka nei ve a ka bial pa ni lo ma se mi in min lo en dan vel chu nuam ka ti riaw ani zung phutang u gpe chuan ati a kan zung ta phot zai chu an tam hmel khopa an thi dan arap ve em bok ani pon atang chuan pawalai deuh hawin thutna tur min lo ko mu zung zunga lungwan le gpe chu an lut ma sabera nanu ni le ve ni chuan an zui bok thutna chu an kha de rawangin an ma chi a chuan kan thu a nuam po ka ti chi alo kan thu fel cha ti a sang le sang an ron lu zuya ramdin ane na kan thu dun chu makmin ti dewaniang changa chu a ron meng phok de uzok a in siam rem le thwai thunga kan thutna bak thutna ol a om to lo awangin kan thu tho alangai zui zan in borak vel chu nuam deuh si in anuam lo mei che pani te chu alaya ve min thutira mi pa pani te chu asira an thu thunga lathiam vak lo nen soitura wang si phone chu ka bi deuh sek mai ramdin le sangi ero in hla an shephiana sang le ke chu kan moi kur ni mai hyang ka sha anuam lo tak tak sang chu ka vam mil zoka min lo en ve reng ti ka sha chuan ka huile rang te e enge mo ashat ni ka va en le dek deka min la en reng nya min nui suka nui ve mai ka tum lain sangi chuan min lo mel ton zak ti ka sha a ka huilet le na kan dan vel hi nuam ka ti riawa nuam lo deuh chi hian enge mo boruak vir vel hi a tlat sanga hian ramdin a hi thik vel se ka ti pona wa chhuakila min ron zui chhuak ve se ka injin lo lai takin min ron kwai her sok sela ramdin anen khan in ni mi min han ti vel sela oi anom dan tur chu keila chuan bial nui nei kha lo boi su han ti vel ngatila ka ngai to na wang chuan ka nui chhuak lek ani mithi in ani hi ka bengbula thum deuh chupa ramdin an ron ti awang chuan ka lo then reng ti ka hrichia ka han ena min lo nui suk le ngala ka za dan chu pa berla chu a hliam an chi a atapna sabok si khongai thlak takan ni ka hoi kwal thuaka chu muna omte chu an lo thap de upur loma ka ngai to na ka chen na chatlua ta pa ber cha la champo ka lo she chang lo chu ni in nanu ni le ve ni po anin sut fe mai mi pa ho po an bang bik chuang lo an mi ta sin ru ma chen khatla hnoi lam bi in an khur ngor lom thil dang ngai to ka lo nui chu mol ka in ti tak tak ani dar som pani vel chuan nula tlangwal tak tak ho an lo lang chana so chhiar kan hop jet nuwa kan chuak ta hlom nanu ni le ve ni chu kan thla koi masa a an khongai thu le an cha thu hlir an sei hlom mai ke chu ka khongai tho rualin ka boruak ton alo dang deuh boka soitur po ka nei ve manglo ramdin le gp te nen chuan kan horwala kanin peng kan thlen don chuan ka zu thla ange gp khalo han thla mai ro ramdin a chuan ati a min bem don tla taka chiat wange ka changru na sakhopa kan in kan thlen chuan engma soilem lo kongka ka honga in her le in ramdin a chu ka va ena makti mel deuh hian min lo en ve reng mai nui sakin kalomi o ka ti a ka in her le don lai chuan min lo man sata makti deuh chuan ka en ve reng enge mo soitum hian a ang zuawa ma se angoi le dai enge a ka ti chuan ron nui suka abiang sumnal zia chu mutui o ati ani chu mutui le ka ti a ka lu san dai kongka chu kharing ka kal ngala kongka hnung chon chuan dingin ka om ka dum wang bok enge mo chu ti waka ka lungte chu a phut ran ni be se hi ka nei wak zela engma thleng ngai der si lo ma se min holo ti ka sha sanga laka khan beidon ka tuma ami en voi khata wangin be se ka nei le a tuna ramdinan min holo ti alang le a oi ke hi ka ler ve deuh emoni mu mak ti ang Zingkara kanu in miron kai thawa
khuar in lama kal adu awangin rongbol turin min ti a ka u te ro an tlai var thung ei rong ka bol zo hnu loka an ron ho khom sap sapa chu ei chiam ngalin ka buai zui ngal char char uvule chuan a chau deuh thu choin chu ei kham chuan amu ngala uma ma ero thlan lai an ngai awangin a in siam ngal thung kanule ka pa po khuar ina bawk an kal le a uni chuan in ka lo nga ka nga thlan lai ho thing pui pe kan nga yang tlerol ho chan o ati awangin pondum ka vala chhuaka nanu ni ka khol ngala khuar in lama an lo om dai to ani ome kal ve ngalin no le thing pui an lo la khom me ka ken turte min lo pe zung zungin thlan mual lam kan pan ve ngal bok kan va thlen chuan tlangwal ho chu an lo in fiama an nui le dar dar chen thing pui chu kan sem kwa zung zunga an in zo kan ngak bok sanga le ramtina po an lo om ve a chhak dewa chuan lungmana po alo om ve bok no kan seng zo chuan kan ho le ta a reivak lawa thalak na hun an ron neya chumi zo chuan kuhar in ti fai vel chu kan lo hna do na ni thlanmual lampana chabri roi roi chuan kalunga ti chia a ka chap ve thei mai donin ka in sha thi na hi chu kan ton tur vek ma ni se ana kan ti hi are don si lawa na em emin kan in thla liamanga in hu to ngai lo turin kan in vui liamang kan lo piang chhuaka be se na nen hmalam kan thlira kan be se le du thu samte ti puitling man lo bokin khovel kan chhuah san le thin chu ani hi ni e hei hi mishing chan tura dwan lo ka ni a ti danglam the kan om si lo vanram te hi a tak tak lo ani phei chuan thi na hi a top na tak tak alo ni anga thil ti chwal lau reng reng hian kan khu cha a vanram a lo chuan a ho om mange enge mo engai to chu le gp chuan a ti hluka ka ngai to na chang chuan ka har chuak jok mai mun so phia tila chhuat po so no sak lo lawng u ve ni chuan a lo ti a kan lu chui ta ngal engma choi loving kan ti tur ang te chu kan ti ngal sok soka midangin min lo pui ve awangin kan zo ma hle bok thlanmual kalti an lo hole chuan keini ho po in lama kan ho dar ta hloma ka chau ve dewa wang chuan ka mu ngal thlopa ka har le meu chuan chu e lo hun der to zan in chu zai khom na po kal ve lo mai ti ang ka ti lain ka u ti ho chuan ka naw le kan no te lo om pui turin min ti a ka chan te ho pon an kal pe lo thu an lo choi ve bok nen khuma mut puin phone ka en pui mai maya an mu hil rang khop mai zan ma salama an tlai war to bok nen an bang har shan lawa uma ma chu khwar injak turin a in pu chhuak ngal bok tlai lama ka mut wang nge ka mu hil lok thei lawa phone chu ka en kwal vel mai maya message alo thleng hlol mai zan in chu iron kal pe na nge sanga ane o izai khom ve mi ka han ti wata nia zan in iron kal lo chu ramdina po a hoi kwal fok fok mai ti le nuila emoji aron thona oi lo em mai a ka ti chuan in ni ve deu mi a ti chu aron thon le ngala ni lave ka ti that mai lain min lo nga ro ka ti kha ka ti mai lo o aron ti le ani chu he pa hian enga sha chu ni mo nga ke ngak lu tu ke ka ti a thi thlengin rin omin lo om ro ti chuan nun nalal lukhum ka pe ang che aron tia chu thi thlenga min nula tir itu mem ni nui lem thong thon chungin ka wati a ni em lave aron ti le loi si min tilak lo ti chu ka wa thon le a ka jak le deuh chuan delete le mai ka tum rum ma se a chin man tlat engtin nge min chan ti shat ka cha ka wang chuan ka chhuak lok lawa a tai brei ka ti man molu tuk chu I in chui palange aron tia ni chu I ho ti zongin ka changa nuilai lem ron thon tuarin mutui le amber aron ti a reply to lem lo chuan phone ka da a he pa hian min play kwal vel mai ni te hian ka shi chen ka ril ru ati baya kalshan ka tum ve le alo lang le zel si enge mo ke po hian ka sha ta ka be se tlat chu ni ka har chuan alo tlai to ang reng khopa thlan ka ni ani awangin anin fe san ngai lawa ke ni ero school kan kal don thung in siam sa in cho ka ya ka por ve le school lam ka pan ngal bok ka thlen nu lo ka chan te an lo thlenga ni zang khan kan mi thi pachal kha thlan mo la ria kan ti
Hruai ho an tungpon a duh lo an tia GP chuan a ti a ka khungai ve reuh tak tak ani anna ve don em asin thlana te khan chuan thla ka tum an tia lom nanu ni pawh chuan lo ti ve boka atuarna ve hle ani nge yang break a chuan school hnunga kan thu ho mai maya kadara tu emo hian rondomin local look te a ron ti a kan hoi rual thap ramdina alo ni magti deuh hian ka ena nui suk sukin ka kut aron bana thanglama chuan min kai thlalob lob mai ka thian te chu ka han ena min lo signal zuk zuk zui meichia le uite a chul nel pe pe wala jam chu gp chuan ala ron ti deuh dewa ka ngei reuh tak tak ani ka thian te min hmu theilo na chin kan thlen chuan min thla a min en wang bok inge a lai ru deuh hian ka ti a nui suk pa in lau chu ati a min ron fo tumin aron kun hiam zui ka hoi chuna enge ti tum okhur dar hian ka ti a ka khabe aron domin min ron fo mai atum le a achala chuan ka lo nem vat ka du lo ka lo ti a min thla ve mai bok makti hmel deuh hian min en renga nuam lo ka ti tak tak ani chhawang ka ti chuan a in hervuta akal ngal nul nia ati taw ve deuh nge moni a hnunga chuan ka zui chho ve nak naka ron le hoi thutin min ron en wanga ka lo phule zuk bok min ron nui le var pa hian zan in zai khom na kali tumem ala zanania kal ve ila ka ron chomang che o zai dam deuh hian ati a nia ka nu te ka lo di lang ka ti chuan nui le varin a in hera akal le ngal nul mai a phur mel em le ngal ka thian ti hola chuan min lo nui seng song le ngala ka ngei hlur hlom mai in soi fia cham la chuan omzia anei don der si lo an ngei dan in lo ngai ve mai te che le lam ka hoi chu sanga chuan min lo en ve renga ramdin anian ber kher kan kal tlang le ngal chu po fel tak le ngalin phal tak le ngalin min en dan chu ka va du lo tak ka en re ngam lo awang chuan ka hoi chun vata ka in thlashung ve ringot le ngal enge mo achan le ka bana min ron dom tu awang chuan ka phudeu zoka ka en chuan sanga lo ni reng mai le lama chuan ramdina na ron dom ve ngal mi papani te chu anin mel rum khop mai omdan po ka thiam lo he thil hi ka ngai to fo thin kha ani a ma che ataka lo thlen meu chuan ka hlau thong ani ka chan te ho po chuan mi papani te chu an mel ton zak zaka nuam lo ka ti tak tak thangal ro ti tu chu changa ani ramdina chu ka va ena changa ngot chu rum takina en reng mai khoi mo kaninga nia ti in an kut phi thlak sak ka tum chuan min man nget so ambari hi dor bung ruwa emo itiami idu hun i leya idu lo huna i pai mai turani lo ramdina chuan ti changfaka zalo taka nui chung hian sanga chuan thala ina lo ani mai alo ti a oi kaninga nia ti in an kut chu ka phi thlak saka sangi chuan school sira tangin min lo en ve reng bok hetiang thil hi ani dan turani lo ke ma jok hi athiam lo jok chu ka ni in ka sha atu ve po hi ka hnar lawa be seina ka siam ve bokin ka sha chu chuan ka laka huang taw na ape a he din mun hi ka thleng ta ani hi tun din huna chuan tu ma hi ka thlan lo afuang chu an nat lo na ve tur ni in ka sha nanun ka lang u ti le class lampan ka ruala ka huilet le to lo classroom kan thlen chuan oi anuam veu lo mo khatiang kha ton ve ka chak gp chuan lo ti a ka nui mol ve to tu emo zok kha chu i naran ngai ani kha nanu ni ani ka ril ru ka siam fel to tun tin huna chuan tu ve ma chu ka hnaring ka thlang thei lo ani amber zonun moi hi amol ani lo ti pon ni che ka pom mai angai in ka sha tu ma ka hnol don lo ka ti a ka chan te chuan makti hmel te win min lo en i kop do na mo ve ni chuan lo ti ka lu ka thinga tu ma ti nat ka du lo ka hnar ve don ka ti a ka chan te chuan an pom vak lo aniang an ner nang mai ma se he hi ka du dan ani a kanuna chuan thutluk na ka siam thei ani min du tak tu jok chuan min ron bo zui le mai tura ka ngai sanga po in min du tu anom ve reng ti a sha chuan adu du a po pen the ka ni lo ti a sha thiam ve to ang chu mei che fing tak ka ni lawa ka thutluk na po hi ka nat pui ngim ka she lo le ma che ka na ani pun apoi lo ka du thlan na ani myawa tu ma dem tur anom lo
School ban thleng chuan tu ve ma in min belawa zana pawk angai chang reng na in tu ma chuan min ron belo zai khom turin ka chan ten min ron soma phur vak lo chuan ka kal ve ma che ka hmu tum te pahni ero ka hmu lo ve thung dar ko arik chuan kan banga mun phia turin kanum khotlai deuh bawk mun kan ti fai zo chuan kan ho dar ta hloma uni te in nei hun a hnai to awangin thil danga ril rupek a hun to lo ka thoma ang reng khopa kanu aron tho chuan chaw ka lo chhum to reivak lo nuwa uni e ron thawa apasal nei tur chung changot chu kan soi hawa kan nui le dar chin hunaliama uni ite po bazar turin an kala uvulin akal pui nge keiro in lama kalo om thung uvili chuan kan unaw ho hak tur puan than in ang aron leya kan du dan design te kan soi ve na chamai khoshana om kan unaw te po ron thleng khom nak ka kan du dan a in an miau lo awangin kan du dan cheu chuan kan designa arong a in ang tho ti in kan pom tlang tamai school lama chuan first term exam a hnai to awangin suggestion te min pe mol to a ke ero journal lama ka ril ru ka pe thei vak lo thung mi pa pahni te ero an la re renga an lung oi lo dun viau nge mani ma se enga vak ka ngai du ta bik lo ka u te nei ni chuan school kan chola gp te lampo an ron nal khop mai ka u hlim mel mu chu nuam ka ti hetiang reng hian hlim sila apa chal le achung te tan mo thatak ni bok chela chung ko hui khom tu ni che ti hi ka du thu cham pui thei chu ani anin nei thla kan lak lain ve ni chuan kan chan havin lak pui ve ang u aron ti a kan walak pui ve nge kan zo nuwa kanin lama kan ho khoma mo shoi tur an local ma chu fiam thu in kan hlim tlang dar khop mai mo shoi tur an lo thlenga hun mangin thu cha te an soi luama an zo nu chuan kan una win kan han thla ve a kong kan kal lai chuan a phok zwalin cheiro kha aloi do ne biak zwal run in chunga ni thange aloi do ne aloi tak don chuanin an komchar po chema se biak zwalan ado tha ang ti in an hanjaya awar fal dewin kin kan chom tha wang an lo ti ve boka kan nui bok hlom mai in kan lu ma in loi chal anwar peka ka thil phut in ti hlotlin ma chu kan ron loi thei lawang ati tlat mai a thil phut an han zo chuan a phu thau mai khopa cheng som nga le ma mate pahni min peru ati a an nui dar hlom mi palam mak pa ho chu ma mate lei turin an tlan nga la an ron thlen ve le loi chal hne na chuan cheng som nga ne nan hlana kan lut ve ta ani thingpui nen min lo loma anuam ve khop mai heti hian ka u chu mi ina loi to don chu ania afanu ero kanu in a phal miau lo awangin a chhom don lo thung in nei bo wak vel azawa exam thlen nang kar khat che omta ke po zir lai lama chan kala thara zir tur alo tam viau le ngal first term chu fil jam lom ti in ke in hnem ta vel mai exam hun lo thlenga kar khat chung chuan thiam kim man ni heklo ka chang che viau mai ka chung te pon min she thiam anyang chu ka ti tamai exam chu zo wat che ka ti khopa ka thiam lo bok nen ka ning hlur to mai ani first term exam zo hian sarpuia tu pa kan school a han aron lut ve do na chin ve ni chuan lo ti a phur mel em le ngal engtin nge mo lo shat le man bik ni engtin nge isha ta ka ti chuan nui var chungin sarina soilom alo ti maya na nu ni la chuan a that lo chu ambari bialpa atan kan hwal don nia alo ti a bialpa hi min nei tir an tum ve viau nge moni exam kan zo chuan kar khat chung school kan chola chumi chung chu ka chan te nen kan in lom ho dela tlangwal hawin kan fe ho chu min som ho ve chin bok fiam thu te thu in kan hlim tlang thei hle a tlangwal senior pui to hi kan bula om ve tu in an ron kal ve reng zel ke ni chan ho la hi kan nui na cha thei bok sia tu te mai po chuan min au de urenga ti the ve ni te lo kan fe ni chuan bai kan chuang do na pasun tlung kan hut awangin baya kan thak tela ati tui khop mai an bai chu mar chamuin kan thaka kan si hliam bok tui kan ti tlang aniang kan cho phone po kan e zo vek the kan ho konga chuan fangma kong sira lo le reng hi kan mu a
tute in chol chhuai na nge moni le ti in na nu ni chuan han ena fangma a chuan ka hminga chuang wang mai oi ambar nang ma ti in an phul hluta ka en ve chuan tu tak ni mo ti in ka la a la ami nge kha ka ril ruwa lo lang ngal fangma tuai tir te a chol tin chhuai min lo ma se a chi a la kanwa me ti nge kha nui varvarin ka akcha a lak thei bik sia gp chuan lo ti zewa kanui mai thung kan school chol hun po kan mang zawa kan lut le tur chu ka she tlat nia engi chan po ka shelo chian hawa school chol dia ka thingtlang nun zalen le hlim om tak hun mana in lom dial khanuam ka ti nun hi simple chela dream te hi nei sang wak lawila chu a hlim om ber ni in ka sha school lo ni chuan mi thar chu kan nei ta nge ya remjwa ta ani nge sang anen chuan anin tia tokin an pian po ain ang viawa ma se changa chu a sek jok deuh lekin ka sha kan teacher te chuan school sport kan nei don thu le annual sport ta na in select na ani don thu an soya ke chu sport thi ka ti ve vak ngai lawa thiam po ka nei ve lo ve ni le gp ro hi chuan an thei phiana baseball po an ni to nge remjwa te chuan arun kaltir phada changin kan chian ho chu min ko nge ngala a chong du boka kan nel thwai bok sang anen chuan an mi za chu in person takani sanga chu atong tam ve vak ngai lawa a in thu wang nge po ka shelo remjwa ta ero ari phonga fiam thu a tho reng bok remjwa ta nen chuan kanin zui deuh chota min en dana min start ti ka hai lawa ve ni bula po lo choi to nge hun te hi akal zung ni mai hian ka sha thil thleng ero atam man viau zel thung ni e adikani rei tak ni akan sha te po hi akal ngai rengin akala hun chuan aliam pui zel mai chu ani hi mo karlova sport kan nei hun tur po alo thleng thwaya ka phur lo deuh na ero kan chan ho kan om dar chu ani ka phur lo deuh na ero kan chan ho kan om dar chu ani house ni a kanin chena kanin ompol nuk mai remjwa ta ti house a ve ni nen kan oma nanu ni le gpe chu changa ti house a num thung house khata kanom tak wange remjwa ta chuan min po zwala ke pon kanel khop mai abula chuan ka zalena kani na ang takin kalang ngambok hetiang mi pabula om hi a hadam ka ti nun zalen na tluk a mun nuam hi alo om lo changa te ero an kar thu a cheta viawaniang sang inen po anin zui ngai to lawa ramdin ale sangi chu anin zui na sa thei khop mai mal taka sanga om chu mu she om ka ti ka chan te la chu house ran ma ni che kan bula ngut anom le ngala kan house chu min chan zo ki moti mai tur hian anom chin football an pet ni phei chuan sang ale rem ro ta chu alang sar beran ni a kan outun chak hlom ball an thiam tunin an chirang dun em le ngala in kop sela an mu nom viau karing penalty a kan house chuan sang ate kan hne lawa rem ro ta chuan poi ati mel kop mai ma se kan lo hnem ve lai laya dora ka kalpuya vur ka le sak boka alim ve ta dewin ka sha dora changa kan le chuan sanga kan lampana man mo de lo chau kan mu a mundang en lek lo chuan min ron mel ding khop mai kan bul alo thlen chuan ka bana min ron kaya local luk te ti in min pot dor remro ta chuan makti hmel de hian min lo enzuya soi tur po ka shelo zun in phena min kai lu ta zonun moi mi padang ne na inom hi ka mu thei to lo thu tak fe hian ati a makti zetin ka lo en ka du lu tuk che ati zuya ka thin phu te chu a thlak dang lam ngal vekin ka sha ka jin lo dan lu tuka chet wang po anyang engma isoi ve don lo mi remjwa ta kha ingai jong lo ti ro ati le chu kamel rum shoka enga nge lo boy ve ma ka ti a ka choi tum po ani chi alo ka boy mi padang bula ikal hian ka thik ati le chuan ka hlim ru veng nia minon nai zwal sawa ka mai chu ron cholin ka du lu tuk che ti in min ki sa ka nar mi alo ma che ka meng reng thung ka bial nu ini tu angem ati le a chan mai dan tur po ka shelo iwa zeilo ka ti chuan anui chuka min ron fob le nga la ni chu min thla le nu chuan
ka bial nu ini ka ta chaw ini ti in ka beng bula ron tholum ham hama ka in sum pe to big lo ka lu chu ka bu chok choka abianga chuan domin ka kis ve mia kan in chang le thadun khopa min mutu chom che kan jak via win ka ring kan in thale nu chuan ka bial nu ti in anui saka ka vadu mai tak he hu ni alom ka lo nga reng chu ka dream chin te kha thleng dik che o ka ti ka ril ru chuan du tu sam atak ram chang ro malam ka pan to don si a ka ti wangwanga minron fo le chuan thli fim te hi a tho heu to ni mai hiang ka sha avanuam deuh vele hetianga nuam te chunga tinge hmana khan kan lo ti dai to lo ni ka lo wa mol rei tak kal to ila ti in min nui varvara kala kham lo ma che ka soingam der se lo ka dan chu a she thiam nge mani war em hian min ron case le a ke chu ka first case kha kan nau te ania atak tak ero sanga hi ani thung bial pa ma chaber le case ma chak ber ani a hlut dan ril ka ti bik tlat idu khop to em nui suk chung hian ati a ka zaklu tuk chu ka hoi chuak ngam lo hetiang em yang ka lo thlel ti ka in she cha ama po in lem lo chuan kalila ti le kal karwala ka zak ve deuh tlat ani kanung lama changin ka kutaron la a kalau envat min nui le chaka inkain kan kal du na nuam deuh si na za thla ka ti ka chan te ka mu chuan min kai na kut chu ka thing thla a makti mel deuh hian min lo envut mi in min mu ang ka ti a engma soi lo chuan akal thave le mai bawk ka chan te ho chuan min lo aw vata kan va po nu chuan min lo nui var mai remro ta ero ka mu to mi lo thunga nuam lo ka ti tak tak ani nakin nu deuh chuan hai jam le long jam vel an ti ta a sanga chuan a thei pap khopa long jama chuan remro ta pakhat na ani a hai jama ero sanga le ramdina an el tok viau a to pa ero sanga chu a chak zo ka changa an house su an awna sa hlum khopa wa aw pui ve hial kanap ma se house jang kan ni tlat me chelamin an ti vele a veni le gpe chu anin el to khopa kele na nu ni chu a thu mai pola kan chang ta thung hai jama gpe pakhat na ani a long jama veni ani thung anin lompui thiang khopa engma ti velem lawin na nu nen chuan kan lo hlim ve em ringot kanin laina atuk le lama ti turte an puan zo chuan kan ho ta hloma sanga chuan min thla atuma remjwa ti ero na nu ni le veni bula kala lungwan le gp an kal don bok tu mit me ma kan veng te lem lo boka kan nui chhodar dar hlom gp ila chuan abial pa bula a ti shelek lo hian awang chho tak taka kan nui na cha in kan hlimpui khop mai dor omna kan thlen chuan ramdina le sang in zui chu kan han mu a sanga chu ko en zoka mundang alo en dai thung nuam lo ati ve via win karing kanin thla koi de ta sanga chuan kanin peng thlengin min thla a zana min biak tur thu choi min kal santa avanuam chiang tak kamu thi afu ngoya thil hlim hlir ka ngai twa thei tuang chu ka in ti fai nuwa kanu rong bol ka puya ka chaw ve reng mai ka u te lo thlen chuang ka che pe manglawa ka lung aleng hal der nge mani ka kim lo riau hian ka she le ngal zanja kan e fila ka chenglai te chuan min ron biak to ringin phone chu ka va in le chek chen ala re vung chi re ka ti to tak tak ani thleng ka sil le a ka chil zo hun ka ngak le lutuk chuan ka sil fa nge fai lo po ka she to lo phone ka en chuan a message chu alo om ta renga ka hlim zia mai chu lekha izir do nim ti chumin lo thona ka vadu khop lo tak ma se ka chaw dewa spotlight ni box ya ka jer pe lo ka vati du a first drama I fail kha aron ti chu ka ngai ho lek ka she ve tho I pa chu iwa in ti thei ve ka vati a nuilem emoji min ron thona fiam thu o du ati ti in la faron thon tel bok ka mu chu afu ngal reng ma se kalati taw ve chak tlat min musit ve dewa mi thinrim chen vek emoji thonin ka vatia alaron nui mai nya he pa hian inga ma min ngai lo emoni toilo ki ma ophoin wani thinrim tuyangin dam aron tikher ka vange mai tak min fiam ti chu ka shereng ma se ngal riau he mishing hi wani min ti mo ka vatia minon chana ka nga reng lain
kha ihan hi ro zo nge thin reng ma ta che uma ma chuan a ron tia ka chim ngal maka ka nui ti ka in she ve chia nga ti nge zan in hi an ngal em hlom ni message ron lut le chia vuani mingpum khiang vuan chia yi a ron tia ka nui chua khop he pa hi a hlim om reu jaw ka du lu tuk po kha ka indem talo oi ke hi du ain ka duang ti te ka hlau hnu nang chu tumpi ta niang che ka vati chu adu lo khopa na sadewa nerlai emoji a ron thon kanin biak dan mai chu thuthlum deuh kan sei do ni mukatia ma che hlim om viau thawe I du lo chuan khiang sa ta o ka ti le a zori ni la ke khiang moya a ron tia ka hlim ve khop mai hetiang hi rian kanin ko to don ya ala ron ti zui amber ibia kham lo mi tunge ibyak ve nge ya ve nge chi hian u file chuan men ron tia in nin om ti in khum lama chuan ke in son dai khuma chuan bokin kanin bezela dai som vela chuan kan mu ve ta sham ka chau bok aniang ka mutui khopa ka harpo chuan ka thodam khop mai ka nu alo tho chuak to a ka in pi fai nuwa ka vapuya sport tur kan ni awangin ka man mo lutuk lo sanga chuan school min lo nga tur thu achoya ke po na nunin min ron soma konga ve ni kan tok bok gp ero abial pane chin chu are mak maya school vela hi chuan kanin kom viau are mak tia ama angin kan bula tam to lo ti ila adik zo kang kan school hi private ani awangin higher games vela kan tel ve ngai lova higher games vela kan tel ve ngai lova kan khu chen higher school te nen hian kan sport tho ve chena kan chang thei khop mai chutami turani awang chuan ania school sport po hi kan nei ni football mi pa abi chuan sanga remtihna lungmon le remjwa ta hi chu lu chang cha a kalo da ve top an lang sar ber tlata ba kan thiam ve shim bok skula chuan lungmon le gp bula changa chu alo thu ve renga kan va po ve nga la engemaw chuin kan ti holuam remjwa ta po alo thleng thuaya ke ni ho bula bok chuan ron oma sanga nen chuan anin be ve mi alo chu tiang mai chu ka ngai to a shi ka ti ve rengot darari a vuin chu kan skula kan ti thei awangin field lama kan kaldon lova volleyball vel kan beng don ani house pani te chuan team an seleka mecha chuan an beng ma cha don ani karin ang chi in gp le ve ni bok chu an che thei le khopa ke ero cover char ka ngai thung na nu ni po alut ve nge ya bola dek bik lovin ka sia kan pani chuan atikim tu kan ni ringot gp te team kan hne lawa mi palam chuan cha kan tum khop mai le lama lungmon le chang an oma kan lama rimjwa ta le ramdina anom boka an hmu nom khopang le an chan cha chu ramdina chuan mar devin avotla ngala kan awna chalom te e a rei tula a hmu nom tul bok sanga po ache thei khopa ma che ramdina chu a chan ba ka athiam boka kan house min hne zo ta lawani in shui po chu mi pa le mechia kan in thlan pula sanga ti house kan hne lo thung an lama chan ve mai te ka du rum hetiang hi changtu nu le changtu pa dan tur ani lo changtu pa bula changtu nu chu achang tur ani kan dan hi romantic lo kan ti char ti hian an set thiam lo ka ti tak ani in ball vum kan ti le a volleyball chuan line rin bel chunga kan chu min ron vom don ani hei kher hi chu ka thiam ve zong ani a ka thingai lo shim tu na po thi ka tum lo bur kan chan cha chu voi khata pathum ti an vom hluma kan va hek huaw tak atop thleng thei chu mi sombor chau kan oma ke po atop kadam thleng ve tlat sanga di hausan lut ve a an thiam hlom boka vom fu an har tak ani hun atop po chuan mi song panga lai an dama an chak chiang khop mai chhun thil eya hun to awangin kan chola kan tiffin chu e howin kan ti pa a mi pa ho chu anin hnial fiam vel chen kan noi pui le dar to chunhulama chon item kan nga to vak lawa in and out ti vel mai kha ani to ma che member kim vek ngai chi lirania kan zo fel nuwa na tuklama function kan man na turin school hall kan ti faya chutna te remin stage te kan siama khothim don thleng kan buai pui bok in ka thlen chuan ka chaw ve ro I the ka chung te po an lo chap to a in ti file e photin zanja kan eya ka chaw ve de wangin kanu in ati fel ta veka
Sanga nen po rei kanin belo kamut a chu ema wangin daria thleng kanin bia a kamut santa ane sanga te ro jama te chanan tuma azai don boka chu tiang vel ti chwal anin ba chaya ke ro kan house in mu khom na po ka kal pe ve talo jing ka tho chuan morning we chalo wanga ka valhim mai mai tak ka wislet nuwa ka in phi faya rongbol ka chan le ngal bok tukin lamchu kanu anuam lo deuh nge aron tho chhuak har khopa alo nuam lo tak tak anyang choi don po chuan aron tho pe lo kanu hi chuan tho fu lo tu khi anei ve shim shim school kal ka ngai wangin uvuli chuan alo ompui dona ngai to deuh chung chuan school chu ka kal sana dar som vela hun man chu chanin item shan shan anti a kan hlim tlang khop mai sanga po azai cha anti anyang azai turin an kaunun sek mai hun kan man zo chuan nak tu ka school ti fai tur ani a atuk le chu chol ani tur thu an puang boka kan phur khop mai kanu ka ngai to dewa wangin ka chanti po ngai saklem lovin ka hotlang hala sanga iro chanchin ka shil vek thung in ka thlen chuan kanu chu alo har phiana ka ngai to ti reng nen rong alo bol le mai mai to nak tu kan hun man dan tur te ka chuya atuk le lam school chol ani thu te ka shil chiam chiama chuminu chuan indify turin bathroom a chuan kaluta ka zo rualin uma male ka pa fe an ron thleng ve chia zanja kan ei na chu uvulin a chila phone ka en chuan sanga message lo renga tlaya khan chanchin te min lo zota zana ei tur kalau ken sak do na mi te atia a in pe zo ve khop mai kan that to thu te ka soinu chuan friday lui kal ho arota ka phur veu na in ka chung te hian an phal ka ring chia lo ka ngai hle mai che duang pu in kanum dun thei si lo ati chuan karil ru ati chu karil ruwa om ve renga kanin ngai zong ve na in kan ni chan ni ba kha om dun po kan la nei le mi alawa lui kalte chu ka chak pha ve viau bok ni etero hun ala om ve le mayang ti in ka changa lo le ni phalem aron ti chuan ka lo jak ang reng iti za thlak e mai a nula kala ni lo hi ka ti chuan lo len ka tumasin ala ron ti deuh deuh nang hi nulai rim thina ni mo ka tia nula rim te chu anwa malom I thing puilum te po in ka chak ve a ati chuan ka ngai to a zeblo chuan ka thalhel ve reng mai ma che nula po kan la ni si lawa chutia han in rim ngot mai chu ka jak ve dewani nakina in hne khopin ila indonia nakina hne khopin ila indonia ka ti chuan I phal lawani kha aron tia ati taw ma ka ti tak tak tlangwal in leng kala nei ngai hle nem ka u te hi ron rim la ka lo om ve donia ka ti a tak tak o atia a phur viau ni ka ring o ma se ka zakania ka ti a ke mai in ka ron kal jak ve deuh bok cha tunge ka somang o ati le loya I pa lo e mai a nang ma khan ron kal ro ka zutia ka pa reng ka ron rudai mai tur che ania a ron ti ani chu pa lo ti chu adu vak lo khop mai kami chen thleng kha ni le chela tikan in zawa in mutui mang cha le vek ule